movin tran na chuan Paul chu baklein lo tlan chia a kiang vela sarin ri le boma puak ri chu chu boka anuwa chuan Paul chu boina chuan mun khopui tang chuan mun hlataka lo om to naute paniom puin hliaman nei le nei lo chu alo en na sa hle sin chu kum som pang nuarin thlakin Paul le afa phir pani Joseph le Thomas ta chu khopui tang hlatak farmhouse a churan khosano no a an pa ber Paul chuan afa te pani chu an ni tin hun man na film khur turin alo tin sa hle zantin an in le che vela an mani ron ti boi thayan omim tin an thli thlai reng thina ne an dinner ai zo Paul chuan afa paches khele en reng lai chuan an ui chuan an room chuat chu hai vak mai chuat noya chuan thil engemaw omani mel hle chumi hnu chuan Thomas chuan fia tumin in hnui lama chuan a zuk chuka chuti lai chuan kongkhar chu pon lama tangin an ron nem thut Thomas chu a phu chiang hle Paul chuan pon lama kongkhar ti chia tum tu chu engpo ni se ma chhona tum na samai ma se kongkhar chu a hong thei bik der lo a hnuwa thoma re hnu chuan chhong chung lama an kir le a Joseph chuan hnui laman omlaya a thil mu chu a soi chuak ram samak deuh mai hian kongkhar chu voi thum don a ron soya atum khatna chu second som vela re ni a aron fia vel mai ni rin thu chu a soi atum ni na ero second som ni vel ni in honaron tum tak to ni in a hria a aron che top na bera phei chuan na takaron che thu chu a soi chuak ane atu ka chon Paul chu an chen na kiang loka afa te na thona kar siam na chuan aron lut hlol mai Joseph ne na chuan Paul chuan enge ti chu zota akar siam lai chu alati nun thailo thu chu alo hrila ma se na kin loka farman na thona tan le vaiwa vel nan an tangkai puirin thu chu asoi chumi hnu chuan Paul chuan kar chu an endik vela ti nunan tuma ati nung ta der mai Joseph chuan engtin nge ti chuan a zota Paul chuan relay thlak zau thu chu a hril an kar siam chu ala thatluang zela Paul chuan a fa te chu pona chhuwa puya an unau chuan kar khaldan chu zirtir in laman kir le chuan Paul chuan Joseph le unau pa chu luya bungra then khat wala turin atira an tuk ver siam thata ngai thu shilin atuk lama chuan kalmai turin ati ane atuk churon her chuakin luilaman pan lai chuan Thomas chuan Joseph bula chuan nomati zan no thu chu shila Joseph chuan an du na hunan kal thei thu le chu tiang tur chuan zelen na pon nei thu chu anau chu shila Thomas chuan ama ti thei tho tur thu chu soin Joseph ne na chuan kar ti ding turin ati a nitlak ma in chulai hmuna chuan in hmule turin Joseph chu shil Thomas chu Rose Farma chuan avakala alandan chuan Thomas chuan Mr. le Mrs. Rose fanu Charlotte chu thin lai ve deuh mel hle a le lama Joseph chuan longke chethem vel chu lo boi puina samai thom rimak deuh mai chu a hre thuta ma se chuk chu le ka lo ne chuk chu tam tak chu an ron thlok chuak sup supa Joseph chu an ron bom ta chiam mai atal boi tak zet niatlak to hnu chuan a fateron la kir ta lo chu Paul chu mang ang ru to hle a Joseph khalong ke chia tang chuan alo tlan chuaka reitok fangkar ti nun na huna man hnuin atinung thei ram a le lama Thomas kharon langin man mo takin in mu na turan soina chu lo pan ve a ma se in pal thluin khor khru ma talut zui Joseph chu in ava in khal thlen chuan apa bula chuan Thomas ro man na le athil ti te chu a hril fi a nitlak hnu po a in muan tumna hmuna alo kir lo thu chu a hril Paul chu in siamin atuk lama unau pa Thomas nen an lo kir tur thu chu Joseph chu hrila anom bo san hlanin in le avel lo en thli thlaya film khur takalo om turin a cha sin chu in thlakin Thomas chu aron hara uk chhunga lo om ti chu a in hria a om na bul velan ti en chuan a bul loka chuan ram samak takalo om reng mai chu ti lai chuan Joseph po chu ama chawin in lo nga ka pon lama chuan engemaw taka om ni in a hria Thomas lam chu lo lang vele in a in ve nan chem te la chuaka u ka tang chuan tlan chu atum chu vele chu thilmak tak chuan a ron bei thuta a khoinat ma in Paul chu a hun taka ron thleng chu thil chu ron pot chuakin a ron that mak mai Paul chu pu ka chuan zuang lut ve in
Thomas chuan atlak lu thu chu alo soya Paul chuan pu ka tang atlan chhuah dan tur chu angai tu na sa hle sin chu in thlakin Joseph chu alo mutlu chu ti lai chuan ram samak tak chu in chunga chuan aron luta chu thil chuan Joseph chu nai taka ron ena chu vele Joseph chu aron chethuta chunglama tangin boma potla a aman thai hlau mai ale lama Thomas te po chuan an hnuai lama tangin ram sadang an ron chuak le mek ti chu an hria a puka chuan an la tang reng boxi Paul chuan bom hala tuma Thomas chu himnan bangbula turin ati bom chu puakin Paul chu lein hliam zui atu ka chuan Joseph chuan vazong muin ina phur ho a an pa ber Paul ni khoshelawa omawang chuan an buai hle chu ti lai chuan Joseph chuan Thomas chu ama zana churam samak takalo man thu chu shila Thomas an enan tum chuan Joseph chuan alo dang Joseph chuan chumi ma zan chuan churam sa in chung lo lu nan minute riat chau hun man thu chu asoya hun masalama an kong kharon tir tu a in a fing zok ni in hria Thomas chuan a hmania vale na Rose Farm apo chu tiang thil chu an lo mu ve thin thu chu asoya ata na puka pakhatan tha thu chu asoi bok chu tiang John Joseph lo man po chu an tha ve thairin thu chu asoi chuak ane tha tuman pan lai chuan room kong khar choron in hong ropin an thilman chu aron lut zoka room bangkil lama chu naron lang chetan lak ma chuan an uiro ko chu aron lang thuta chu thil chu aron che phut Joseph chu rang taka chein fei chu na lo chhuna achal chang to chu Thomas chuan hreipui chu naron ching fel zui Joseph chuan Thomas chu thil siam dang dai tak zir chena du thu chu hrila asa itla ka ni donem ti zir chena tumane anuwa chuan Joseph chuan an thil tha taksa tanga tui nang chuak te chu endika uluk takin azir chiang a endik vel lai chuan chu ram saketina chuan duma kai ti chu mu a chu chuan idea nei tir ngal anuwa chuan Thomas rona angin Paul chu Rose Farm a chuan son phayan tuma an vatlen chuan Thomas chuan an thil ton vel chu Rose chung kwa te na chuan a soi zung zunga ma se Mrs Rose chuan Paul en kol na tur eng ma dam do en nei lo thu chu alo soya chu tiang ang hliam pui tur chu an en kol thailo thu chu an lo hril chu vele Charlotte chuan an room all chu an man mai thei tur thu chu hrila ma se Mrs Rose chuan Thomas chawom thei tur thu chu alo hrila Joseph chu ngoi ringen akal Thomas chuan vo zuya Joseph chu alo lungoi chi alo Joseph chuan Thomas ne na chuan buina chuan lo in rol lo turin ati a an pa thi chhonga le reng chana Thomas chu pu zuya anin hnial bapa Thomas chu ron thian rim thutin Joseph chu ron nem thlu a arek zui ma se du tokin Joseph chu kalsan Joseph chu pa Paul nen chuan ina an kir le a anin kotvel chu thileng mo hian alo hai khwar chiam mai chu vele apa chu ruma chuan lu puya anin chuata chuan ramsa chuan leiver alo siam ti chu mu chuak a thai angin bungro in a dal chu ti lai chuan Thomas chuan Charlotte ne na om thailo thu chu lo hrila damdoi engem tala nem ti lo zot anin piak lai chuan na thok pakhat hop chuan alo ngai thlaru renga Charlotte chuan aru ka damdoi chu pe in Thomas chuan alo kirle tur thu chu hril Thomas ina kirle lam chu hops khar lo ti buai Thomas chuan hunanga lo thu chu hrilin damdoi chu Charlotte na pek thu chu hrila ma se hops chuan angai thlalem lo ale lama Joseph chuan chaukalam kalpona ni om tak chuata chuan onga lo mu chuaka chu churam sa teron luna ani aring Rose Farm lam ron langin Thomas chu damdoi ro pu in an lo man chu ti lai vek chuan hops chu chuata onga chuan a tlalu thuta chu vele chuat onga chuan ram samak tak te chu an ron lang zoi thomri chu hria in Mr Ross chu aron har zoka ri chuana lam chu avapan ramsa chuan ron bei zoi ngal chata an nu pa chuan ding chuak le turon omlo chumi hnu chuan ramsa chuan na thok te chu a bei le tana ramsa pakhatin Thomas aron bei lai chuan Charlotte chu ron che in aron ka phlum chekin atang chuan chuakin Charlotte chuan anu le pa te an thi thu chu Thomas chu hrila
rang takin chulai hmun chu an chhuah san dun ngal Thomas te in an va thlen chuan Paul po chu alo har ve le to a Joseph chuan ramsa te chuan an in hnuaiah chuan kuan theu ti chu alo hril chet lak dan tur chungai tu havin Charlotte chekina chuan an va kir le ramsa beina tur ral thuam te chu an la khom zung zunga an chet lak na tan Joseph chuan freezer chu in chung lamalak lu tha in a hria an ma mo zong zong an la khom to hnu chuan ina chuan an luta Joseph in buat sei lai chuan Thomas le abianu Charlotte chuan tukver chuan lo siam tha zung zung chuti lai chuan Thomas chuan chuat lei vera rang chuan ramsa te chu an lo lut mek ti chu azuk mu a an lo lan chhuah hun chu an lo ngak aron chhuah vele chuan Thomas chuan alo bei ngal chata ma se ramsa chu apmami a in ade alo khir dei mai Thomas chuan thei top choin tha atuma ma se a hnelo Charlotte chuan ron kap hlumin Joseph chuan va fin le a Joseph chuan idea na in ramsa te chu in chung lama lu tira tuma freezer chunga tomin bom manga thlodar vek chu tumane Paul omna ruma freezer an zon lu lai chuan Paul po chu aron ding chuak vele thei to a Charlotte silai chu ron chu in chua chu ron ka pop pop mai Thomas te u nau chuan freezer chu ruma chu ran zon lut fel to a Joseph chuan boma kam to thu chu soin a hun taka an che tangai thu chu a hril hlom ramsa te chuan Paul chu an ron bei thuta ma se chuat onga chuan an tatla pakhatin Paul chu aron nei chila chu vele Thomas te u nau chuan an pa chu an ron chan man Paul chuan kumsom panga chhungin a fa te chu alo train tha hle ti chu a in hria a tuna chuan a fa te himna tan anun na hlan chu atum Paul chuan a fa te ne na an hun hlim om tak tak te chu angai tu kira chu ti lai chuan ramsa te chu an ron lang thuta Thomas te u nau chuan freezer chunga lu chu Paul tel lo chu ran hre hle ani bom chu ron puak tanin freezer chunga om mi pathum te chu an him hrama Paul chuan ramsa te chu a thi chil ta vek mai boru ka zia de hnu chuan freezer atang chuan an chuaka ma se ramsa pakhat chu alo dam chuak tlat mai rang taka chein motorin chulai hmun chu an chhuah sana ma se chu thil chuan ron zui zel a hnu reilo te a chuan a thi ve zui mai boka atu ka chuan Thomas te u nau le Charlotte te chuan anu le pa te thla na chu an neya chumi hnuah chuan from dinin loyal dog ti an phua an him jok nan chekina an om deuh rengani heta hin movie chu top